thathum lai mai ram hnoya an chen hnu chuan ni khat chu lian a chuan an omna khokianga mi nula an mel sha te thla in mel khat lai azuya chu nula chuan a ngai zona wangin lian a chuan a khongai ve a lim tekena kom china ki omlawa chuan kho har nem tu taka amang china cholnia in mule turin in thlahlel takin an in chenta a hokonga chuan ki chu angai to chuak le a engamoti takin sha chwale na aneya in athlen thlengin anulawa thla tak ne na khai khinin angai to rau maya chuti lai chuan thiam pakhat alo kala hey iwan nei nel nol chin bik mange ka ti aron ti a engwan nei nula thla mo ram hlai ngai zo mai lom male mi an hnem tak tak lo liana na ti a me mi oi kal don kha enge moi se chule me mo enga liana na ti a kala bachelan order ve mai ro chana chuan ti a liana chu akal thoya avena chei mu mang em ni chu le ti in nui chung hian a cham ba chu a en vela le kha chu azbi le a chei he mu mang chu ni lo cheng la he ti a zwan chak lai chuan an havil dar major chu an kyang a lo thleng mek to a hlim lu tuk zwam vel chuan khwa po mu to heklo a zwan top na tora chuan havil dar major khabe chu a han tong thoi thuak maya enge moi ti mai le ti in alo mel thip khui maya liana zam lu tuk chan chi bai buk tur chi alo nei lo wang chuan atu khum de chu hiat ta vel mai maya in thiam lo le noi zadeu chung chuan kati falania kapu atia chana nen chan bang phena an van nui ru ka chumi zan chuan liana chuan manga chanu la ina lem puya asoma manga duty tur zan alo ni hlo mai si a meimu kal tur nia enge mo heng lai no la te chu ilanga isak viau le atia muin khan chalni in mu kan in tiama ka thele don lo wangin shil ka du ni atia ingai poi mo si chan ang mai fakal mei ro atia liana chu akal ta a azuklen chuan nula chu alo hlim hle a rei to ka len no chuan liana chuan akal tur chu shela nula chu achap ta a liana chuan te nge na shelo hle maya han hnem nge na la chu om box se lo nakina chuan kalo hole ang rei lo te a ti in a khongai fo a ti chuan a ho san ta a liana kal chu nula chuan a thlir zui wanga liana han hoile chuan nula mi tui shu zo chunga ron thlir zui chu a hmu a nukul chawin aliam san ta a hon ko nga chuan nula ngai zong nei tam he enga ma changkai lo hi hetiang te mai po in min ti hnukul zel the mai sia mani in ti re theina me mai ni hi ti te angai to a ina thlen hu chuan nula in mit tui shu chunga athlir lai kha ami thla acham tareng maya atu jing darli a chuan me mo khopui panin motor karin an chuak ta a ninga lai hnu chuan me mo khopui chu an thleng ta a thlenzan chuan thileng mo ti tur tama wangin liana chu khoya ma akal chuak man lo a thin lung ero chu ma hla ki te na chuan a cheng reng to ani atuk lam ero chu in rin ni alo ni bok wangin na poimo vak danga om talawa tlaya chuan thir sakorin aleng chuaka ki ti in lam chu apan ngal wanga ma hla ki chuan lian lo ho tho shat na ala nei re lo a chalo nen chu mitlai chuan kholai level turin an chuaka an veng vel kong pui chu an zo kwal vela ti pa in zoi te in ankal chata chuti lai chuan lian chuan an hnunga thir sakor chu a met ri wanga ani chuan mi satlia emoti in hoi po hoi du lovin kong chu an kian deu satlia ringota lian chuan anni ti asha ta wangin huang taw takin an kong kenakal du lovin an hnunga chuan akal luya an bulaka chuan an medrile phuta anni chu an phuzaka an chelo tak nap ni om hian an halle hoya lian chu alo nui var vai moti na kalai nangin ni mo an tia an hanin che bai vela ki mel chu hlim sar meya etinge champa kha ki in acha no tan a zo saka ani zong lo ho veri lo lian na tia ho kan inai om zo ka o ki chuan rota lian chu hanin ngei to ria ino om ai chon hetia wa vel hi nom sok lom ni atia no ma se ni leve in chunga in koma chezo ke ki na tia an panta a tuna chuan ki chuan ka pa de po in an se fo to chin che sin chu wangin hetia kholai min hmuain in chunga in komila an ngai thiam zo kang atia an luta a nu le pa chuan lian chu an lo chi baya pheisen mi a mel sha dang chan chin te chu an zota hlim taken anin koma dar kwa vela ya chuan a chin san le ta a chumi kum top December ni ria zing khowar ma in Japan ho chuan in dawan puang ta ani in dawan puana changa thlanhi chung chu ram dang an ron beya a thathum na chan tir lama kol ram an ron kai chan ani chimlam ram ria chingin an ron be chana an kal tumna lam khopui deu pianga chuan bom an thlak dur zela pheisen omna le omlo na hmun po sei chuang lavin an hmatiam zel ringot maya mi puite chuan an tuar ta ngek zok maya rengkun khopui phei chu aram leilung an ron la ra ma havin Christmas lain an ron denga chung thom vela chengchuan khopui mi reng chu an thlapang hlia chho maya ram hnoya tlan bowemo khote dewa in sone mo sei moina alo richana khopui zok a changa lo lut le khote zok pan tora chuak chu an kal nuai tamai ni ti chuan ral thone in kolram chung an lo lu phot chuan
in ral rin na turin siren an tum riwan wan china chumi ri sha photcha ma ni hnai ber khur chu thuai turani chutiang atan chon khur chu lai vekani engma chang phe chuan che laklo laite embwa laite thingpui in laklo laite hian alo ri a mani thil ti laklo lai chu tlan sana khur chunga juk tom ri ren ron te angai ta fo maya boy thak tak ani cholni voi kha chuliana apindana muang lo takin amua akyanga pindan puya chuan nu naw ho cholni jing in khom an oma an thu sei tu pa chuan thu po asei zo to a chairman in khom le hun tur te asei lai vel chuan thonari ni om tak hilian chuan a han shita a amuza lai chu atho thuaya entlang ala a thona local chu en atuma ma se a mu thei lawa ari chu alo hnai te tel tela angai chalo chuan in khom ho chu han shil tumin kai lo na kai chan to a han ngai to le a siren porik bok lo wang chuan akam tam thak mai mai ti in a kir le a khur ko tlanga chuan in ring takin a dinga entlang chuan a han zong le a repo a en ma chuan chunglama chuan alo ri thler ta chot maya chu vele khur chunga chuan azwang thla thuaya azwan thak rual chuan akyam vel hla deuh hleka chuan bom chu alo tari dum mai ta hala aril ru chuan ki te chu angai to awanga nakin da wa chuan a chian na chu a han tuma an chuak ta hloma nuna ho chu ho turin anin sing savel naka inral rin na tur chu a han tum le ta phut maya nuna ho chuan no pang chap nen khur chung chuan an han chu boy le vel ngel hloma ma se engma te telvin an chian le ta a chutia me chiaten an hlo zia a hriatin lian chuan malha ki chu angai to azwal hle a ma se barak te le chu chhum in te aden chiat nuala wangin an boya lengma si levin angai to renga chuta chang chuan me pui te chuan an hlau swal em tamai ani nunaw te chuan chuna chuan ram hnuai lama bi ruka tlai lama lo ho an chinga khopui chunga po chutian chu ani deuh vek maya chuna chuan khopui chung po are rui mai chin dorpui po zinga le tlaya reilo te chung chau a om theya manmo takin anin lei thwai chin ani to kha chu liana jing dorpui kalen ma hla ki te chian don dorpui kai chu a hmu a an ho konga tlem thla zui tumin azui chuaka hung pon an thlen chuan ki chanu chuan o tlai ma hlo na kalai chuan thil le theng hel kala nei tlat maya ti in a in chira vale le ri te che ta hang kan lo ha kang che ki na ti a chani chu akala pen thume mole ka alo hoi kir le a milo ha lo mai ro mi dang ka ron sui ho mai nge ti na kal lu ta a lena chuan nula chu azuya ti ti pain an kal ta baka thui fe an kal nu chuan siren chu an ron tum le ta wa maya mi te chu himna tur khur zangin an tlan vel chum maya ani pahni po chuan an songa hanpal mai tur mu mal la an shi hau se lo de chuan kong sira thing buk hnuaya chuan an tlan phei ve taringot maya van nei siamin akyanga chuan khur thatak achung nei diam he alo om hlau maya liana chuan ki lo tlan ro he khur ome ti in a ko man hmoa khur chunga chuan anem lut thwaya ani po chuan a zui lut ngala ki chu atan ha nen a hlau bok nen athina phudap dap ring maya liana chuan a hmuina khongaya ki hlawem ni hlau hleksu ka kyanga chuan engma itilawang sar thilo tura khwa siam kani hi nui chingin a hneama tuna chuan ka hlau to lo a changa thonari chu an ngai chang renga ma se engma thom chu an shelem lawa liana chuan hlo hi a chuang ani kan hun lo thlen pho chuan kan hlawe mo hlaw lo mo kan themayang ma se tun chum zong engma itilawang ti in liana chuan a hnem le a thi chu ka she hle nem nang nen chuan ki in a ti a ani dam liana na zota chu zong se ngai leve ati lai chuan thona chu alo ri ta ham maya ki chuan ka hlau lo ati zo chu ani na a arian shat me chuan a hlau de wani ang chu liana chu awakwa ta chot maya ati chu khur de dara liana chuan hlau hlek so ti na lo kwa nget sawa ti chuan chong po chong lovin thom ngai tha pa chuan anin kwa wanga ma se are le tamaya chiana chu a han tum ri zui ngala I chuak tong miang liana na soma ngoi ri ro ala hlom thinia ki in a hnial ri a Japan hian kolram hi an lak chuan kan tumangin kanom thedon lo ka ti liana na ron ti a ram hloi khwa kan tla mayang chu ki na ti a pheisen thunu na hnuai mi kan ni sia har sangotin ka ringa ni sha lo na nei laven khoya mo kan kal le thut mai nga kan in chen hlen de mayang ti mul hi ka hla berani liana na ti a tlambu pon tam to in ti sia tlan chwa ve mai la chen ho thu chu kan la ngai to thema ing chumale ti in a thlema liana chuan kong chen khata chan du po du viawa ma se twar le hun te hi om theng ti hlavin a zom ngam lawa chutiang zong ipa ngai thiam zong po ni lawang ti mi swal thum no po ni reng maya dikta ka thil kan la ti the hun om mayang liana na ti a kini chu nu cha nei velo hi kan ni a kapa hian champui tu du ngota sin kanna me pala hela telu tuksia ki chuan ati zela ma se liana rem ti zong ani chuang lawa ki po chuan a zom vele da thawa mi te po khur changa chwaken man mo takin mani in lam an pan hloma de chuan an ni po chu an chwaka anin kyang loka liana chuan akir santa a
in ral rin na chu ni tin voi thum te hi arizia tamaya ma se engma lo hian chian na chu an tum zel boka chu wangin mi pui te po an thlamwang le ta dewa ram hnuai tlan te an lo kir le a dor pui kai te po an muang chang le thei deuh hlek ta mo tia ni khat chu an tum le ta a pheisen ho paret lai chu khur chu in an tlan chuma re lo te a chan khur chunga chan an lut fel thwaya ma se vane siamin pheisen veng deng lavin khopui chunga an thak ta chiama le la chaw ma hla ki te chun chu ngai to hle maya chian da rik ve le chan thir sakorin atlan phei ta wanga rin ain an lo thak tam hle maya hun chen khata chuan in te akanga michin khate chuan an lo thel lai mek boka chuti lai chuan thil chu an han tum le ta chu vele mi pui am boy le ta phut maya le na po chu bi ro na khur om rim chan lo wangin chol chuan lovin akal zela ka u om te lo ti lo chap ngoi te mi thi lo zon lai te ram hloi lama tlan tur lo in siam boy vel te le kal mek te chu hmuwa atlan pel zela atopa chuan mal ha ki te in chu awathlenga engma alo te lawa ma se tu ma lo om lovin kong chu a inkal chia pa le na chuan khoila ma ngen omang ti na ngei to a hung po na chuan adinga a hoi vel vat ringa chuti lai chuan me pakhaten anin son ti thu aron shila le na chuan an omna lam chu apan le tawanga dai pon deuh in chete te chu a hoi vel vat lai an hnung lam deuh chang chuan liana ti a ko na o a han shia a hoi kir thuaya di in chete chang hian heta ni kan om ti in ki chuan kutin lo zapa liana chuan apan ta ngala in chunga thlen chuan nula chuan a hlo zia lo shil thuaya ilo len chu thlai ti muangot mei fa te ho hian an hlau khop maya a boy thak ngot ani pa chuan atia alomo mani chu lianan atia khai fanu coffee halum ro khai pa chuan ki chu atira akal vele chuan siren chu alo rile ta man mo azitin anin aw kho ma khur chunga chuan an tlan lu thuaya lian ro chu hlau om takin khur tlanga chuan ala ding ria a hoi vel vata lo lu to lian ha ki chuan lian chu a kau lu ta a lula kya nga chuan a chua thona thom ngai thla in re fe chu ngoi ringin an chu chapa nakin da wa chuan a chiana chuan han tum le thuaya ani ho po chu an chuak le ta hloma khoi nge ke chu ko ho phele mai te ang ti in siama coffee po kan in ri ze tang chu mole ke na chela man la local kan ni sin mole lia la na hniala a hol of ang a hlom e mai phesin ho po he tianga zong nan nei thei big rawang ti in a ui lui tlata te chuan a chumwang le ri a coffee te chuan han in le ri a anin zo chuan voin zong omni po ni lawa ka fa hole ri photange te paina thawa a in siam chana ani tlaila ma lo leng leng che asoma ole liana na tisatle a lo leng ngeng e heng che te pain liana ho cho en liam ta a alan top do na chuan liana cho han hoi kira ki na ron zap lap chu muwa ani po chan azap fata aliam santa a liana cho ma hla ki kyang om chu nuama ti in a kyang om lo chu kho har thak le na shia a ki chau lo chu thil dang eng ma angai to thei to lo a zan re e kham chu en che le sok soka ke wanga thamon theina na chu ka kal le ngei turani ti in a chwa pheile ta a an in avathen chuan an ni point chuan lo e kham fel to a han chumwanga an ti hloma chun an hlo zia te le ram hnoi tlan an chak zia te an soi hloma tin ram hnoi tlan chen khat te chu ruk ruin an swam chen ti thom te chu athang vel hle boka chum wan te chuan ram hnoi lam tlan te chu an hlau si a angai na chelavin liana po chu an rona ani chuan a hun lawa chuan the na hi zong mai la kan hmulawanga a huna po pum pel thei ni bok hek lawang tunchuma po hi mi tam tak chu dam du in khur chung an chuwa chen khate chu kong chunga an tlana ma se van duai mo a hun thleng ti tan chuan khur po chu himna ni chuan lawa tlan po chu himna ni bok hek lo an thi ve tho mai ni khilai mi te po an chung in khur chung an thi vek an ti kha chu tian chu lo ni a ke ka ngai dan chuan ram hnoi tlan po chu a thatnem na ka she chuang mang lo ma se in thina dam thei deuh don chuan a tha hle ang chu ati a an ni po chuan an zom ve viawa pheisen ho cham bom te in hlau ve long mo pa chuan han ti phata la ve te rengang chule kan paret lai the khur chu in kan tlan mur mai ni liana na ti a kini chu kan hlau tak ani ke chuan tuna tan ka phu dep mai sonia alo tia liana chuan chhon lama thil hmu te chu a sei nan le a nula chuan rap thlak ti takin alo ngai thlak kara liana sei zo chuan sanopui chun deng lo mo ki na lo zota deng lo deu anula ma japan thalu tu pa in te kha an deng chia dor puitlar lampanga in chen khaten en khan liana na ti a khopui chunga mi ten la tam hle em ke na zot le a tamlo tuna chen chu milem pon chwari don lo ni ome chu wang chu nia sana pui bulvel te pokha re chupa khwar thla khop me ti pa in ki chu amel ban deu chata ani poina lo she thiam sana khopui chu chu fan ve ka chak ang rengut me nulai na ti lai chuan lian chuan lo en rana tuna chuan nuam to lo khop me mi in ram hmai laman chu a khopui chu chu nuam lo zok ma to ang alo ti a nangni phisen ho in tlan ve em ram hmai lama ati a tlan lo kan tlan vek chuan hla fe ani ang lian an ati lai chuan ki chu alo meng phok deuh sha chu intika nge ni ang alo ti thuaya ka sheri lo lian chuan
mai thei emo alan nilek ome relo te a shat na chu kan nei thwain ka ring ati a radio han lem po lian a chuan a hnial lo hle a ma se zan tlai a chuan mi swal wa mai mai hi an tam ti te soi om si a engemaw mai twal thi mai po hlau hlel lawa ho tur chuan a in siam ru ta shet sheta ki chuan a lo sheru ve renga I ho mai don em ni ati a kan ti deuh le zan re lam hi mi swal te an om man ti si a lo po ka hlau deuh sin mole ati fiam thu a ti chuan a kal chan ta chu ki chuan ana me cheno pangte shwain thui lo te talwa tha turin an sui ve a anina changa lang top kong peng chu an thlenga thaile lian a chuan kir tor u khai ati a kalla kan han thlir lia mang chen nula chuan ati a namani kal masar u lian an ti ve tlata chutia anin hon lai chuan tamwal pakhathian aron kal pel dona an bul alo thlen chuan an ni chu an ngoya chu pa chuan kal pa in avalung len thak o vele aron tingota lian a chuan angai na shelavin en zui wangwanga akalyam no chuan kha tu nge ni ishat mi emni atia nilo mu chu ka mu china kangi song takani nge sin vukha po kan dor pui kai miron birok to boka atia engtin nge biak che lian an atia shat po ka sharing to lo miswal takning ka ringa cham po ka chang du hleine matia chu hetia kan mai te hi min thik ani rawang ka ti lian a chuan atia ni po ni ang hetia miswal hian hlo mani nampo film ko ro ilo len chang den pistol ron pai ru chin la chang ti in remarwa saka ke chu lian a chuan ka doi le ya hian sham shi hian min mon chuang hleine mi ti hi ka tum lo khopa ti tum lo pui chu tu ma hian min ti du bikin ka ring thelo mai ni atia chu ti ni hleine miswal de chuan chu tiangin an ngei to ve kher lawa an du hen sei samai ni nula chuan atia thuwa ka hnelo chu engma eng ka hne chuang lawang chutia miswal ka to chuan ka van duaina thleng ve shim shimani ang kalo te mai sin liana chuan atia khwa chu thim te tel tela nula chuan liana hokong tur ngei to in a hlo pui hle maya khai kal to mai ro khwa thim sot e mai zan te re ma si elo le hun zongin sham ne local to ang che atia ole te pa in thir sakora chuang kaya an tlan ta zara ani chuan thim thama alan lo thlengin a thlir zuya ni engemaw ti chhung chu ral thone mai mo khopui chu aron tlo tari lawa mi te po an muang le dawa ram hnuai tlan ho te po chu an lo ho le ta zeu zewa khopui po chuan hlimlam apan le ta shet sheta dor pui te milem chhuana in te chu hon ani le chanta a ma se mi tam tak chu vai ram atlan turin anim bua saya ni tin mai hian tam tak chu an liam reng boka khopui hlimna tur emo an ti chu ram hla zo ka tlan tur em bua sei tur local khom chu an lo ni reng maya ma se du anga kalna a omrem chan lo wangin re lo deuh chung chu mi a han pung le ri ani ma se re lo te chuan kiamlam an pan le ta shet sheta vai dor kai tam tak te chuan dor an khara khopui pon lama changa thil ron zwar tu chin te chuan khopui chung lu chu an hlau sia te chuan cha khai lam na awang tel tamaya chu te wang chuan le na chuan ke te chung chu thingpui te chithum te chi te le syak elo vel te ina champui china chu tiang an ma moron phui sui tu chu kinu le pa po chuan lian chungai nat lo the ani talawa an fa pa ang mai nan enta a tlai khat chu lian an arem chan ni pianga milem en puya som turin nula te in lam chu apan pheile ta a thok tlai dewa kong chan ve emole ka khwa chuan a thim hnana ma se thla en lai ani wangin tuang takin thia skor chunga achuang thei zela nula te veng thlen don chuan hla deuh hleka chang hian nula pahnih le tlangwal pakhat kong sir hmun fian ra lai dawa ding hi a hmuwa ral khata chang chuan ma hla ki te ni rin na aneya ngai chalo deuh takina thir sakor po chu khal chadu lavin akala awa hnai deuh chuan me po chu cheng thum deuh char hian a hria a miswal pa kha ani te ring deuh formin chak takin tlan pheya an bula chuan ati ding chot maya engti ziang ni ki lian na so thwaya ki chuan lian an pisol ron ken ngei ringin lian hnung lama chuan a kal thwaya a u po chuan ron zui thwaya hei mantla ya mi khalom mole kena ti lai chuan lian le miswal pa chu anin mel khai to a engei ti lian na zota nangin enge moi shiat le miswal panatia lian chuan surui te lo ni rengang ti hlavin zai dam a chu le ri a zui in ania nge zurui chu me chha chuan an hlau mai thin ani ekal na tur lama chuan kal le ta meila a chha ni meilom ati sana miswal pa chu a thin rim ngang maya nang hian ege ti turi nei ti pa na hnung lama achem chu a han lek chuaka sa tuma atin vele lian chuan awazwan chata achem hum na lamban rek tak maya chuan akut khing ni in achel saka asat lei thei bik lawa a her tluwa an let dun ta thial maya nulate unaw chu an lo che chat chata liana chuan thil dangai saklavin chemlak sak ngat chu atum tlata nakin dewa chuan tui hok lo na khwara chuan alum luta liana chu ase sirin akut ding lam delin atlua miswal pa ro chu liana sira chuan chu thei deuh tho in oma akile lam chu lianan adel be sakve boka liana chuan a veilam chawin achu thei to a han phi sok thei phei se chu liana chuan thla mai tur hi ania ma se miswal pa chan khona chu arem thei bik lawa an chang khur ngat maya
nula te chuan lian na thla ma yang ti hlavin om ngai na po shelavin an lo aw vela nakina chuan lian chuan a thla ta hlol maya miswal pa chuan rem lovin lian luwa chuan sa tumin azutin chuala nula te chu an che twara azu sa the ma chuan lian chuan aban re ka chuan an tlo sok maya achem chu aper ta dora chu vele ki chuan avala thuaya han sa ve mai hi atum de lian chuan man lo hian ki kalsun ro atia chemkeng chung chuan anung tol le ta anni chu an le in be ta thial renga miswal pa chu alen zok deuh hlek awangin chakpo achak zok dewa lian chu abet zing zok deuh hlek ti thei ania nula te chuan an tuar puilu tuka an lo che chot china engmati ti chuan lian chen chu alo rem dewa noilama chang chuan miswal pa ira chuan han tlo a le top tamaya te chuan lian chu a chu chuaka beizui zai po relevant achol san ri a nula te unaw chuan lian chu an vadoma miswal pa ero chul hain alalum renga ina emliana ki chuan ti a nalave engma ka telave lian na hneama tirui hosan me u chuan rota ngoi ri ro han harle zet sela kan han imbele te nga kan la hosan donia lian chuan ti a chuti lai chuan a khup thip de wang cho shachana ma se en po en du ri lava miswal pa en chung chuan a thodap dap maya nula te po chuan han ti ngai na vak an shelawa biak po betam ngam lavin an dom ri satlia maya lakin da ba chuan miswal pa chuan alu aron ti chuala lian chuan in ring tekin alo en rana ma hla ki chuan sa hlum mai arota lian chuan hetia miswal sa hlum tla po ni lo hiti in a thlir renga alo chuak ve ta a lian chuan azo hnai sawa ila du em chiana atia kape telave min ngai dam ro ka swalani atia khoya om ngei ni lian zota nionda om gane ihming enge ni ka ming chu mo se ni ya mo hla te min ko bok atia miswal takini ti shem nang ang chuan swal du ila ka pistolin ka kap hlum dai tong che shem liana na wawa sha e ka pu ti in che baya boka dingro liana na vole a pistol te ne ya ain so wangin mo hla chuan liana chu hlau hle a kam sira thi chuak deuh liam luam chung chuan dinga liana chu pen ngai mo han hnung tola ani chuan lo wanga hnung tole moti in alo in ti hwai mele dawa liana chuan a ke kor ipte azena ichem hi chu ichang to lawang khalo in ring ro ti pain akwai te a chu aphora pistol kap tur ni om tekinatina chu vele miswal pa chu theile vin atlan ta phuta liana chuan an shok zuya atlan liam ta ki chuan rem shia in ti om tak hian liana chu avapana inswal ha ngai lo tur khan kap em lo puin nga nge vo zamna ni man mei lo atia liana chuan engma po se levin akwai te hum lai chu a mu tira ki chu anui phata ente pistol mo ka te kwai te ni reng mei ti ina u chu shela anin lam chu an pan ta a liana chu akal bai deuh lek ki chuan ike ti nai lo atia nalave kha thisen ni lom ni ki chuan liana khup zone ki kora thisen kai chu ako hmuwa ka so pila mo ni don hi a thiep de wangin ka shia atia inthen huna dam doi kan hnoi donia ki chuan atia inan vatleng chu ma hla ki chuan zanina kan le chu liana chu omlo ser kan thinge ngeng trok u ti na pa shila enge tinge pa chuan a zo thwaya miswal pakhat kan to ka in soi thin rema mi sui sakatum ni ngei turani mi khoi mai liana lo thleng lo maya kan him ta lom liana chu he a khup te po thi hi khonge dam doi kan hnoi nge ti in ki chu kala mi eng ange moni le pa chuan atia mi thaw lam deuh liana chuan ki ai sang deuh hlekhi ni a nian do vela omni en suya tak emoni zu roi deuh bok ni turani chema mi sa toma kan hanin be fet dona ma se pe rei talawa kan ba le tamai ni atia inga nge man mi man tir lo le pa chuan poi te hlea ama chuna so ka chang to box ya ka du to ve tamai ni ki chu he ka khopi tlem ka so pila ti lai chuan ki chuan dam doi ron la a atnoya ani chuni thumvel chu poi tha theilawang atia ye ka pa lian miswal pa shoka jan atlo fak alle tup me akate thi chok a chaung ko tang ki na latia chung anin swal thu vel se chuan an chong map maya takin dawa chuan lian chuan ho han tum ta a azan te me zan in chu holo me ro pa chuan atia fanu de chuan lian mel chuan lo thlir rana lian chuan holo me zonga fel lave phaisen zong thu hian min vong khopa ko holo chuan tlamba wa melo zia mai tura sin atia a thauta a miswal pa khan lo chang che lo sa tang che tin ki chan amitin riak turin soma mingam to lo ni kha pistol ka han tum cha thelo chung tlan ta dei mai ni kha local le ma se ka kan tum leng atlan le dei maya anui de saka ani le engkal hun turi shet em ki na ti a ni somne paru kan yang karing liana na ti a chu ilo leng le manengem kan tum sha mang chu ron tum nge yang che pa chuan in thla na te po kan nei pu yang che chu le alo te ve boka karon tumange thepo kan theyang chu lianan kal paina ti a liana thia sakora chuan no chuan ki chuan oniam deuh hian ilolen hun chuan ipok ruk chuan thengel to su ati zeya ani chuan nui deuh chungin
zu ka china ri to a ka thengil themang lo nia ti na khalliam ta a ki te unaw chuan an thlir sui wangwanga miswala tok le ang ti hlo pui takin in chhunga an lu san ta a